Kum 2023 khan Serchhip District a Best Farmer i thlan i ni a. Enge kha kha Best Farmer thlan i nih kha enge i nih theihna chhan awm i han sawi teh le? Nia kha Best Farmer ah 2023 kum a min thlang kha i ka hriat ah pawh hian min mak an ti a, engtin nge i nih theih te pawh min ti a, kei ka tho tawp a chak velah han khua hi ka nghak eng a a hmuh theih tawng a hnim leh thlai hriat hran anga tih hian ka bung hi ni deuh ber mai a a thim deuh lai pawh ni bung a aw a thim deuh lai ten ka bung a maw chuan ni leh tlai lamah dar engzah ngei bang tlaiah hi chuanin a thim a hmuh theih tawh thlawt bik lo a hian ka ka bang ve tlangpui a maw chuan ni leh zanah khan hna a thawk thin an tia a leh i la thawk thin em Thawk e, ui kar hmasa phei chu zan khat chiah ka awl a maw? Aw, dar engzah thleng ngei thawh thin zanah hian? Zan khat ka bun rei berah khan dar sawm a pel a maw? Keimah pawh Mut hun pawh i nei hman dawn lo tihna a ni maw chuti chu? Aw, mut hun hi ka nei vak lo a mahse ka mu. Agrico Innovation hi Mizorama lo neitute hmasawn nana thawk thin kan ni a, lo neituten an thlai thar an dah thatna atan cold storage, ripening chamber, poly house te leh green house mai bakah thlai enkawl nana mamawh hmanraw chi hrang hrang quality tha tak tak kan pe thei bawk. Agrico Innovation hian khawvel thiamna changkang ber ber lo neitute ban phakah kan chhawp chhuah sak a ni. Aw tuna kan thlir mek hmun zawl zau dup mai hi Serchhip Zawlpui thinglu bul zau a ni a. Serchhip Zawlpui hi a zau a, a thui tham a, zau hrang hrang zau riatah an inthen a, he thinglu bul zauah hian an thlai chin nasat te chu bawkbawn, zikhlum, broccoli, bean, Tomato te a ni tlangpui a, kum tin hian chhungkaw 20 velin thlai hrang hrang hi an ching a, thlai te pawh hi an thar nasa thin a, Mizoram hmun hrang hrangah an thawn chhuak a, kuminah pawh hian thlai thawn chhuah tur an ngah dawn hle a, chuan vawiin ah hian helai kan en mek hi kum 2023 a. Horticulture Department Serchhip District ina Serchhip District a Best Farmer a an thlan huan a ni a, i hluti huan a ni a. Vawinia hian fan chianna hun kan nei dawn a, ani hi mi taima, mi hrat khawkheng chhun pawhin a a daih lo a, zanah te zan dar sawm thleng te pawh a thawk thin, zingah pawh. Kawl eng hlim atanga bung thin a ni. A hnathawh dan te kan zawt anga eng thlai te nge a chin te pawh kan zawt anga a ni hi kan chhuan tawlawl. Vawiin hi February 2025 a ni. Vawiinah hian kum 2023 a Horticulture Department ina Best Farmer a an thlan Pi Hluti huan kan fang dawn a, kan fang mek a. Kum 2023 khan Serchhip District a Best Farmer i thlan i ni a. Enge kha kha best farmer thlan i nih kha enge i nih theihna chhan awm i han sawi teh le. Nia kha best farmer ah 2023 kum a min thlang kha i ka hriat ah pawhin min mak an ti a engtin nge i nih theih te pawh min ti a pawn engtin nge ka nih theih ka ti a i mi tam takin tha tha tak tak i engkim mai thlai hmun zau tak tak an nei sia engtin nge kei hi ka nih daih le ka tia chuan vawikhat chu i department ah thawk te kha ka zawt hial reng a ni enge min tha deuh deuh an nei a tam tak an nei a kei ka nih hi ka zak bawk sia a zahthlak bawk si a ka ti a enge ka nih theih dan ka nihna chhan ka ti ta chuanin min chhanna ah chuanin ih ih mi tam tak thenkhat chuanin hlawhpa te leh ih ih tiang khanin thil an tih a sum tam tak sengin tha tak tak nia zau tak tak te pawh an nei a nangni hi chu ih mahni kut kawih nge mahni tha kut lawng tak zetin hlawhpa pawh tel lo a tiang anga thawktu pahnih mai awm si a tiang taka in han nei zau ti mai ang zau khan ti ve deuh niang te leh thlai a han tam si kha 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 i best farmer na a ni ngah viau tam ngah viau pawh a ni lo that viau pawh a ni lo a thawktu en a khati tang a khatiang a han awm thei kha a best farmer na lai chu a ni i nih na lai chu a ti ta maw Aw ni le nih chuan ka lawm ka best farmer a thlan i nih chu i lawm em? A a tirah chuan ka zak a maw ka zak lutuk a keimah pawh ka buai a ka ni lo ka ni min tihsual aniang ka tia ka han phone reng a ni haw tia pawh khan a i ni lawm an tia chuanin ka zak a ni thei lo alawm mi tah kha tam a a tha bawk sia maw aw a nih chu a lo awm e chuan ni le i huan enkawl hi engtiang a zau nge ekhar hnih hi a chuang ve a e tin thum hmun vel tihna a ni maw tin thum hmun tunah hianin thlai dah khat vek em dah khat ve vek e dah chuan eng thlai te nge han sawi teh le kan kan han uar ve deuh hlek ti mai ang kan han ti tam chu a hmasa berah chuanin zik hlum a nia chuanin bawkbawn leh tomato heng te hi kan buaipui lian ve deuh hlek chu nia tam pui chu ni lo mahse kan thawh tawk zel a a dang hi chu a a eng nge ni broccoli te chana te pak chawi tih te bean leh vaimim te ih dania tomato te ka tih ang mai an thlengin maw kan ti ve nuai mai a hun lai te ni bawk an tia kan hmu piang kan ching ve mawlh mawlh mai. Aw chuan ni leh i hnathawh dan tlangpui han sawi teh le engzah in nge thawk teuh thin a na tin thum hmun a chu. Pahnih in kan thawk a maw a chang chang hianin lawhfa hi ni khat a maw ni hnih maw te hi chu kan tia kan chhawr lo a ni deuh ber mai. Chuan ni leh zingah dar engzah ngaih thawh a tlaiah dar engzah thleng thleng ngei thawh. Zingah hian chuanin kei chu ih hnathawh chak reng ka nih vang hian maw zing hi ka nghak leh la ka thawh tak hi chu dar nga hei phaiah chuan dar nga te pawh la eng chiang hlei thei lo a thlasik ah te chuan ka tho tawp a chhak velah han khua hi ka nghak eng a a hmuh theih tawng a hnim leh thlai hriat hran anga tih hian ka bung hi ni deuh ber mai. Eh, a, a thim deuh lai pawh ni bung a. Aw, a thim deuh lai ten ka bung a maw. Chuan ni le tlai lamah dar engzah ngei bang. Tlaiah hi chuanin a thim a hmuh thei tawh thlawt bik lo a hian ka ka bang ve tlangpui a maw. Chuan ni le zanah khan hna a thawk thin an tia, a leh i la thawk thin em? Thawk e, ui kar hmasa phei chu zan khat chiah ka awl a maw. Aw, dar engzah thleng ngei thawh thin zanah hian? Zan khat ka bun rei berah khan dar sawm a pel a maw, keimah pawh Mut hun pawh i nei hman dawn lo tihna a ni maw chuti chu? Aw, mut hun hi ka nei vak lo a mahse mui ka muhil a, ka mutui kan muhil nghal hmiah maw? Aw. Ka meng vak lo mutna hian zing hi ta ka har leh hma mai. Chu, i hluti ngaihsan awmna chu chhungin a daih lo va, zanin hnai thawk thin. Chuan zanah chuan engtin nge light i nei nge engtin nge i tih? Aw, tunah chuan ka nei tawh a, a tir lam kha chuan ka nei lo maw? Chuan chuan headlight ka nei tawh a, ka duh tawkin a thawh ve thei tawh a. Aw. A nih chu, a nih chu. Chuan ni le hei tunah hian zikhlum hmunah kan kal a, umm zikhlum hi engtik a i kui nge? November thla tir te, October thla tawp te, a then chu December te pawh a ni bawk. Aw, ni le tin engzah nge i kui? Kan kui hrim hrim, tin sarih lai chu kan kui zo ve. E, tin sarih nia. Thin lova. Aw, chuan engzah eng nge i phun luh? Engzah nge? Sing Li chu kan chuan ve a maw? Hei ka ziak zel a kan pawh zat hi kan lehkhabu ah hian ka ziak a, singa phun ngei ngei tum kan tum ania khu a hmun te pawh a la awl ve a, mahse sawi ang khan chu chuti zat zing hlum chi kui si chu chuti ang mai chu phun tur a awm. Awle tunah hian tomato hmunah kan lut leh ta a ni, hei tomato hi. Lo hmuhnawm khawp mai a, a rah a hmin tuar tawh mai a, hei pawh hi nimin a an lawhna hnu vel te pawh a ni. Umm tomato hi ni leh ih tuna i chin hi engtik huna i kui nge le? Tomato kan kui hi November November vel em ni? Aw ni vel ang aw November vel ah. Chuan engtik hunin nge in phun luh? December A ni lo ngaw rawh November ni lo September vel a niang November ah kan phun aw. Chuan engtik hunin nge rah tan? I i i December ah pawh khan a rah tawh a maw? Aw. An a hma lamah pawh khan ni tawh maithei a rah chu a rah deuh a rahna chu rei ve deuh hlek tawh a a vawh avang khan a hmin theih lo a ni deuh mai a maw? Tunah hian la vang lai lo ang tiraw? La vang lai lo a aw. Tunah hian ni leh engzah vel ngei lawh theih i. Kar hmasa khanin a kg in kg 57 kan lo a maw? Tun karah chuan a tam ang tiraw quintal in lo tling ang. Ka hre lo le, niminah kan han lo a, hei tun karah hian eng emaw an leng kan a quintal em em chu lo bik lo ang a. A la vang lai lo em ai tiraw. Chuan ni leh maw i engzah nge in phun luh ti teh ang. Kan phun luh hi a chhin ka chhin chhiah chiah lutuk lo va za sarih zariat vel Eh in phun tam lo a nih chu tiraw ni le i tui in pe tawh em lei tha tui te in pe tawh em tih te ka zawt duh che pe ve tawh e kan pe kan pe vawi zang a in pek tawh kan pe deuh fo tawh mai a vawi li vawi nga vel chu ni tawh ang eh a nih chu ni le tomato hi enkawl har i ti em har Tih em em lo mahse buaithlak ber chu cut ngai ve reng hi maw? A hnah a tih sawk sawk ve theih si lo va. Aw cut ngai a, peng paih a ngai a. Peng paih a ngai a, ka hnah ro paih a ngai hei tun te pawh paih leh a ngaih hi maw? A hnah pui chang eng kha paih ngai sia, peng paih a ngai bawk a. Aw ni leh maw hei a zamna hi mauin in siam a, a hau tak hi ti em? Hau tak theih dan te awm a, theih loh dan pawh a awm tho a, in hmakhua ila chuanin kan in hmakhua hian a hau tak lo ka ti deuh a, hei phun hun tawh bawk si zamna siam chawp leh la ngai tih vel hi chuan a buaithlak a maw, a hma lam daih a kan ching dawn ni tih kan hriat kan tum tawh chuan mau te pawh hi kan lo siam lawk a maw, nakina a huna hman mai theih tur khan an dah khang te ang te khan. a hau tak lo ka ti ve tho mai. Umm ni e tiraw in lo in hma khuah chuan a hau tak lo. Chuan a hau tak lo. Aw ni le engtik danah nge in phun tlang tlangpui? Fit hnih te fit thum te. Aw a fit thum velah in phun ta a ni. Chuan ni le maw tomato hi umm enkawl a harsai tih nge enkawl a nuam i ti? A sawi leh sawi chu A enkawl harsatna ber tur kha chu a cut cut han ngai fo lai ka tih kha a ni deuh mai a maw? Tui pek tih te chu thlai dang pawh a ngai reng tho a. A harsa lem lutuk lem lo a, indaih loh chuan engkim hi harsa vek mai. Ni e tir. Ni leh tomato hi chin fo chi I ti nge ti lo? Chin fo chi ka ti. Chin fo chi. Chin fo chi. Ni kum ai ching tawh a, kum in ai ching leh ta a. Na kum ah engzah ngai chin ang? Hun engzah ngai phun tum na kum ah i dam ta la. Tun ang ah hi chuan thil kan han tih hian na kum ah chuan kan te hma hi chu kan han ngaihtuah na chuan kan han hmang ve a, kan ti vak ang hi kan tia hun a lo thlen hian thawk duh awm leh vak lo chuan tum ang angin a awm thei lo maw? Mahse theih tawk a han tih leh tum chu kan nia a tum zat chiah chu a tam theng ve ka tum leh mai ang chu. Eh a ni ni leh maw tomato chi hi eng variety nge ti teh ang? Eng a ni kha? Arkas. Aw Arkas. Arkas Samrat nge Abet? Aw Samrat. Khawi nge chi neih? Horticulture in a min pe. Eh thlai chi te hi an pe thin cheu ni maw horti hi? Pe e nia i kan thlai ka sawi tak zawng zawng i broccoli par bawr tih te i tomato te dhania pak chawi khatiang ang chi zawng zawng min pek loh hi chu bawkbawn chi leh an ṭam chi hi ni mai. A dang zawng hi chu department hian ah hian kan han sawi a maw? Aw an lo pe zel cheu a. Aw min han pe a amaherawhchu insem te ngaih thin avang hianin kan duh zai hi vawi khatah kan ti thei lo a, kan han kal leh kan han dil leh min lo pe ve le tikhan chu a chikui te pawh kha a rual theih loh na chhan te pawh a nia maw a indawt te kha a lo ngai a, horticulture hianin thlai chi hi chu min pe ve a ni. An zarah a ni heng zawng zawng kan chin theih na hi. Ni le hei tomato hi i ngah ta a, i ei nasa em engtin nge i ei thin tomato hi? I kan in nge artui in nge kan nge salad ah te i hmang nge nia? Ka ei nasat dan pakhat chu ei thei thur ka ngam vak lo deuh bawk sia maw? Amah hi a min lutuk hma hian a thur thlum ve deuh suk a, chhun chhawl hal te leh vei vah pah hian ka kal pah a ka ei reng a. Chawhmeh ah pawh ka mang tho a, a kan te artui nen tih te kha chu ka duh lo maw? Aw, e a hel ei kha i duh zawk a. A hel ei ngei hi ka duh. A fan hrisel dawn ve aw, chuvang ania ngai hrisel a te ka ti rum rum asin, i ei nasa chuan. A nih te pawh aniang thlai hring hi kan ei nasa a maw tih pawn ka tia, i Pathian zarah heti chen hi kan lo ching ve tawh a, thlai hring hi kan ei nasa a, a hrisel a ni ang. E, a lo awm lo, ei nasa zel rawh. Aw awle. Awle, tunah hian bawkbawn hmunah kan lut leh ta a ni. Bawkbawn hi umm hei a tam khawp mai a, engtik hun a inkui nge? May thla bawr chho vel a ni thei ang em aw, awi ka van sawi dawt dawt thei lo em. E, chuan ni leh engtin nge inkui dan min hrilh teh? Tlangram kan vat a, kan hal a. Tlangram ah in vat a. Aw. Chuan ni leh tah chuan in kui mai a. Aw tah chuan kan theh mai. Chuan ni leh maw i nang a chi hi nangmahni siam nge nia i midang ta? Aw keimahni kan siam mai hi a rah atang hian kan zuah. In zuah dan engtin nge in zuah dan han sawi teh a tha nge a tha lo nge in zuah thin? Aw a tha tha te hemi hi nakumah pawh hemi rah hi a mawi sia a tha sia kan tia i a rah duk bawkbawn rah hi in ang lo a then chu duk tha deuh te a awm a then chu hring te maw a dal te tikhan a duk tha tha te kha kan zuah deuh a lian tha nge a ni ber chuang lo a rawng nalh kha kan thlang ve deuh then chu a hring te a dal deuh riap ruap ten a awm ve maw aw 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 a lian pawh te pawh a rawng mawi deuh kha kan dah aw chuan ni le i engtik hunah ngei phun luh i bawkbawn hi Keini hi chu tui lian a chim zin lutuk avang hianin August ah te July te maw a chang chuan September te pawh phun leh daih te pawh a ngai thin. Chhan chu August tui lianah tui te lo len thut khan a chim chhia maw July a phun pawh kha a puitling hmai a chim chhe leh ti khan September kai leh daih chang te a awm a awm. Chuan ni leh a vaiin titiang eng engzah ngei phun luh a ti rah. Kan phun tlem hum zang nih vel kha kan tum sa a ni tawp a maw? E e a chhan chu thlai dang in tih duh vangin. Aw ti duh bawk a maw? Aw. A chang chuan tlawm ve thei bawk se bakah kan ching ve deuh chak chak tawh a kan chawl ve deuh. Chuan ni leh engzah nge in lawh theih chuan? Hei tunlai chu rah pung a hei ti mai hi chu a kung a tam lo em chu maw quintal thum te ang vel te chu kan lo va lo hnem thei ve a a rah nasa em alawm chuan ni leh i quintal thum vel engzah in nge in pek tlangpui hetah hian an rawn la nge inah i hetah an rawn la sawi pawh hi zahthlak a engzah in nge tlem tuk a maw Tlem te ni mai. Mahse tlem mahse i a man tlem tlawm mahse lawh tur a awm reng alawm chu chu hlut na ania. Mahse a tlawm reng bik chuang lo maw chang chuan sawmnga te sawmli te han kai chang a awm tho a tunah hian chuanin sawi tawp chuanin cheng ngaiin bill min pe dawn niang min la pe lo a maw kar hmasa a ni kha a hmasa leh kha chuan cheng sarih chuan min pe ve a maw tunah chuan cheng nga ngai an te thu pawh min la pe rih lo a la rem rih. Ni leh i bawkbawn hi enkawl a harsa em? Harsa lo, thlaiah chuan harsa lo ber niin ka hre ve. E, i chuan ni leh maw? I chin fo chi a i ngai em bawkbawn hi titi ang? Ngai ve, ngai ber i a man chu chu a tlawm tho na a maw? Chhan chu a lawh hun chhung hi a rei em mai a kar tin hral a nia. Chutah min awm khawp a lawh tur awmin an rah leh nasa em em khawp a maw. Cheng a nih pawh hian maw lehlamah chuan mi chuan an ngah a, a ngah te tan chuan maw kar khatah an lo teuh tho ta a ni. Cheng nga hian keini chuan kan nei tlem ta mahse ni khatah inhlawhin zanga kan hlawh a, cheng nga a bawkbawn kan lawh a tam lutuk avanga an tlawm pawh khanin Sangkhat man te hi chu kan lo ta hrim hrim a ni kha sangkhat kha kan hlawh tho a ka ti zawng khan a tha lutuk alawm nia tih chu chuvang chuanin bawkbawn hi chu chin reng tlak ah ka ngai aw ni le maw thlai tam tak i nei a i thlai neih zing hi eng nge i ngaihsan ber ka ngaihsan ber chu a hralh reng theih ah chuan bawkbawn hi chu ka la ngaisang a ni aw chuanin zikhlum hi a ni leh a maw aw. Chuan ni leh maw, ni leh eng ei ei tam ber i thlai ho zingah hian thlai ei nasa nih ka ring a, nangmah hi hrisel a, hna pawi thawk nasa a. Mizoramah hianin umm nang aia hna thawk nasa hian awm ka ring lo. Ni love an thawk nasa lutuk lam hian chu thawk nasa bik love a. A tul a kan thawk a ni mai a. Mahni hmaah te chuan tute pawn mahni hna theuh chu an thawk tawng tawng a lo. Chuan eng nge ei nasat ber le? Ei nasat ber ah chuanin a thar hun lai ang zelah chuan ih Parbawr hi leh tomato hi ka duh ve riau a maw hei hi ka ei nasa a chuanin ih anṭam hi kan chawhmeh pakhat an tui pakhat a ni bawk a kan ei nasa bawk ang mai an te maw chuan bawkbawn erawh hi chu ih kan ei tam vak lo aa ih hei tha ber chin Tlak awm ber a nih reng rual hian ei chu hlawh vak lutuk lo a. Aw ni e tiraw. Ni leh hna i thawk nasa ta ni. I i hnathawh avang hian i hrisel loh phah nge nia i hrisel phah em tih te. Ka hrisel phah zawk a ka ti thawh loh chhung hian maw kan na dawn tlat a maw. Ina hei Sunday vel kan han haw te leh a in awm hian hnathawh hi chu ka hrisel phah a ni ang tunah rih chuan hei Pathian zarah ka hrisel i hlim phah em ka tih ka zawt duh. Hlim phah teh reng mai hi ka hlim tawp a ni. Ka hlim a ni kha thlai hei kan mahni thawh chhuah han hmuh te maw han thawh theih te han thawh tam te ka hlim a ni. Hlimna kan neih kha a hlu alawm mihring nunah hian. Tam tak chu an hnathawhah hianin an lungawi lo va, i an hna neih te, an hnathawhah te an lungawi lo va, an vui thin a. Nang chuan i hna i thawhah hian i lungawi em? Ka lungawi a ni, ka zep lo tlat maw? A lungawi thlak alawm awm a, thlai te hi ka duat bawk a maw? Chu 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 pawimawh lutuk mihring nunah hian tih kha kan sawi tel duh a ni. Awle, hmun dangah i kal leh ang aw. Pu Lawma che u, thlai che tha chi hrang hrang, zik hlum, changkha, fanghma, tawnah pawh hian chi hrang hrang Indam sur chi Sakata Sweet 27 a Irish Company i tha em em mai kan nei teuh bawk a. Dawnfawh Africano Rockstar Plus Broccoli te kan nei kan nei vek a hlo chi tur te chung thlai enkawlna leh insecticide leh pesticide chi hrang hrang an kan kawl teuh bawk a hengte hi wholesale in kan pe chhuak thei reng bawk a ni. Heng mai bakah hian sprayer chi hrang hrang a sa a company te masan. Te balloon te manual leh battery hmang hmang te pawh kan nei reng bawk a ni. Mamawh tan 8414919963 ah hian order theih reng a ni. Awle tunah hianin hei thlai khuh hlun mai bulah kan awm a, enge kan zawt teng enge ni hei hi? Dawnfawh. E dawnfawh maw? Dawnfawh hi vawi khat china a ni em? Aw hei nih hi. Chuan ni leh maw i tian i ching ta a enga tinge i khuhna chhan hi? I a lum lutuk mi tih ve ka hriat ve ania maw mi ka zawt ve a ka vawi khat tihna anih vangin mi tingin khuh ka tia an khuh chhan ka zawt a i vawt lutuk te leh lum lutuk tur te ven nan te leh rannung lakah te pawh an tia kan khuh ve anih hi. E a nih chu ni e e daina a tlak lutuk tur te a lum lutuk tur ve nan an khuh a ni a a len deuh ah hian phawi tur a ni chuan ni leh eng variety nge hei hi variety lam ka ka Madhuri Madhuri a ni ang khawi atang nge chi neih horticulture ah ka dil ve hei tlem te ania maw hei englo ka tihna chhan pawh ih Dawnfawh hi kan duh sia mahni ei tur tal hi thar ve thar ve ka duh ka tia ei hawr chi ah ka han kal a office ah an pu ka han dil ve tawp a ni ih tam deuh pawh min pe dawn se ka la tih ngai lo ni vang a pakhat ka ka duh tawk hrih ka tia pakhat kha min pe a maw. Aw engtikin nge ni le i kui i kui dan min hrilh teh le. Ka kui dan chu mi tih dan ang kha ka ka zawt leh a maw. Tuiah khanin chiah la an tia chuan reilo te ka chiah a, puan huhin ka fun leh a, chuanin puan hu ka fun kha cooker phuiah min dah tir leh a, dah anga an ti leh a, cooker phuiah puan hu a ka bawk sa chu ka dah lut a, ka chhin hmak a, zanah lum mei lum deuhah ka dah a, chhun ni saah ka pho ve leh a. Tiang chuan ka ti ve. Ni ni engzah nge ṭiah chutiang chu a lo a lo i. Ni thum a ni thumna velah khan a rawn ui ngho hlawm a maw? A ui ngho hnu khan tan i dah lut mai nge? Aw chuanin ka zawt zel a maw lo ti tawh ho lo ching teuh teuh ho kha. A ui ngho kha a ui ngho rual vek ta si lo a ka tia chuanin a ui ngho hmasa kha min thlang chhuak rawn tia chu chu ka ka thlang chhuak ve a a dang zawng kha ka up leh a maw aw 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 chuan han keu ang thin teh en thin lawk teh ang kha chu chu aw hei dawn fawh a ni ni leh bi khatah hian engzah ngei dah pahnih te ka dah a maw dah hei a thi a then chu thi a a thi a i sawn mai dawn nge engtin ngei teh ang ai sawn lo ang hei ka thil tih ve dan hi Khawiah nge zam chhuah dawn pawh ka hre lo, a kar hi lo zim ta lutuk a maw? Mi ta ka hmu a e ka dawn pawh chin ve dan chu ka tia, mahse hei ka inzir ve a nih chu maw, nakum lamah te. Inzir a ngai thil chu kan inzir a ngai tlat. Nakum lamah te ka lo tih ve dan a ni, tihianin tui pek hun te ka zawt a maw? Chuan nakinah eng nge mamawh leh zel dawn tih te ka la zawt zel a maw? Ni le tui pe tawh em? Pe tawh e aw. Vawi hnih ka pe tawh E vawi hnih pe tawh a, i nei tha dawn e. Nakuma chuan i ching vak thei ang tiraw? Ni leh a hmun i buatsaih dan hi min hrilh teh, khawlin i let nge engtin nge i tih? Aw chu i tractor kha thenawm te khianin an chin dawn pawh an chin teuh dawn vang a an ko lut a maw? Chuanin a min nawr sak ve mai teuh a ka ti ve chhin duh ka tia maw? Tractor in ka leh tir ve a nih chu. Hei heng lai te pawh hi a chinna tura kal a dah ve leh a nia, zikhlum pawh kha ka zu phun thleng duh tawh lo a maw? Ka eng lo a, hei a phun sawn ching em le? Ka te ka ti ta nih chu, i hre i hre zawk em? An phun sawn ngai em? A phun sawn chi tho e, mahse uluk deuh a ti a ngai, leilung hnawn that a ngai bawk a. Khawiah nge zam chhuah dawn pawh ka hre tawh si lo a. I duh ai chuan i ti zing mah mah, a tlem berah hemi a len kara hi fit riat vel tal tih tur a ni. A hei nang chu fit fit li vel i ni tih a let hian ti ila a zam phui vek dawn a ni tih te kha i kan sawi duh a. Nia i zir zel anga i nei tha turah i ngai teh ang. Chu chu mahni ah maw an phun sawn ngai em tih ka zawt a, a thaw a ching ve te kha ngai lo vang an tia mahse kei chu ka phun sawn dawn a, i phun sawn hi ei lo tling ve thei em tih pawh hriat nan pawh tha ve reng reng a hei a kar a lo awm ta si lo a zam chhuahna tur hi phun lo thei pawh ka ni tawh lo a ka tia. uluk deuhin lei ka ti khuar anga ka ti hnawng vek anga amah hi hnawng vek ang aw i lei nena zawi te a tam thei ang ber a amah a zung te nena ka hui chhuak anga ka dah tho ang ka tia a lo puitlin hlauh chuanin dawn pawh hi a phun chi e a phun chi lo e tih ka hre dawn hrim hrim ka tia maw chu chu ka tih tum dan a ni a zin tak a len kar a awm tak lo vang hian. Awle Awle an tam par hei tam khawp mai hei eng an tam nge kau phek aw kau phek kau phek ania engati nge i i zuah vak mai thin a a chi kha hral ah a tha a e nikuma ni leh ke zing zah ngai thar i an tam chi ki quintal khat aina tam deuh ka zuah teuh deuh reng reng a a chi hral tum khan maw aw chuan ni leh kuminah hian engzah vel ngei nei a i rin kumin chu tam ang leh zual a maw kha a tam ang reng a chhan chu ka zuah bak bak hi kan lak hneh lo vang khan an lo par ve lo thei tawh si lo maw a tihian par lawh lawh rawh se chi pawh a hralh leh zel thei tho a ka tia ni leh a chi chu engzah i ngei hralh Zanhnih sawmhnih te zanhnih te KG ah zanhnih sawmhnih pa aw zanhnih te pawn a thenah chuan pek te pawh ka nei. Umm chuan tunah hian lei tur i nei em? Nei lo tunah chuan. Engtik hun velah ngei nei ang? March March April velah a ni ang. E March April vel. Kan intih fel tak tak chu maw? Aw. Kan seng zawnga tihfai leh tih te kha an ngai khatiang neuh neuh chhung khanin. Aw aw le. Chu chu pawimawh khawp mai hei Pi Hluti hianin a an tam hi a chi tan a zuah a. E March April velah chuan an tam chi mamawh tur chuan e ani hnenah hian a order theih dawn a, a quintal biin a chi a thar thin a. E Zoram mipuite khan lo hria ila thla an tam chi tha hriat chian duh chuan Pi Hluti hnenah hian order tawh mai tur a ni tih kha kan sawi duh a ni. Hei vawiinah i huan fanna hun kan nei a, lawmawm khawp mai thlai chi hrang hrang i lo ching a, hnai thawk nasa a, hrisel pawh i hrisel a, kan lawm em em. Hna lo thawk zel a, Pathian malsawmna dawnga hriselna tha nen thlai tam tak lo thar turin duhsakna kan hlan ang che aw. Aw ka lawm e.